Kan awm darh a ni tiraw? Tlangmi te kan awm darh a. Kan changkang sawt em em a ni. Ka ngaihtuah thin a, ka ka rilru awm ziah chutiang ka sawi hian kum 20 te, kum 30 hma lam te kha ngaihtuah ta ila, Khawiah nge kan awm le tih kha ngaihtuah ta ila, Vawiin Lalpan min hruaina hi kan changkang tawh lutuk a ni. Pathian min hruaina hi ropui ka ti a, chuvang chuan keini chuan Pathian bosan chi kan ni lo. Israel fate kha Lalpan a hruai a, tiraw sal an ni thin a, Aigupta ramah sal an ni thin a, chuta tang chuan Pathianin a hruai chhuak a, ram nuam lutuk Kanaan a thlen dawn a. Tiraw, chumi a kawngah chuan hrehawm tam tak an tuar a ni chu. Kanaan an thlenna turah khan hrehawm tam tak tuarin an lut a ni kha Kanaan ram kha. Chulai chuan keini pawh hi hei a then kan unaute chu hrehawmin an la awm. Hetah hian eitur tui ber ber ei mai ila, in nuam ber berah chengin khum nuam ber berah mu mai ila, kan unaute runna hian min la pawp tlat tah hian. Chu chuan rilru hi a tifamkim thei tlat lo tiraw. Mahse nakinah chuan Kanaan kan lut ang. Pathian khawngaihna in Kanaan ram min la hruai thleng ang. Chutah chutiang hun chu ka nghak hlel a, kei pawn a la thleng ang tih pawh ka ring a ni. Amaherawh chu kan sawi duh zawk a chu he ram changkang a inawm a, sap ho tawng te kan ngaithla thin a, kei pawh hi sap an deuhna mai pakhat ka nei a, ka skin tone ah chuan ka ang lo a, i thil dang a ang vak lo hi an deuhna ka nei chu ka tawng a rang a. Chuvang chuan uluk takin min lo ngaihthlak sak ula, ka tawng hi a rang em em a. Hei Mizo tawng in lo chuan thu ka sawi thiam bawk si lo a, eh Laihawla ka sawi chuan in hrethiam dawn bawk si lo a, chutiang vel chu kan nih vangin Mizo tawngin ka sawi anga hrethiam lo kan awm nih chuan a tul chuan kan bula mite pawh kha lo leh sak ta ila, thu kan sawi tlang rawn kan bawl tlang ni maiin ka hria a ni. Leh eng pawh ni sela Pathian thu ka sawi turah ka lut anga tunge ka nih tih tangin sawi ka duh a ni. Ahh. Kei hi Lunglei Zotlang khaw chhuak ka ni a, Lunglei chhuak ka ni. 2009 ah khan, 2009 ah Aizawl ah ka phei a, 2009 ah Aizawl ah ka phei kha ka let leh tawh lo, Aizawl ah ka awm nghet a. Chuan kum sawm chuang, kum sawm vel bawr hi keimah chauhin ka awm a, ka parole an tia, ka parole a, mahni chauhin in ka luh a, chutiang chuan ka awm a ni. Tah chuan kan sawi duh zawk ah chu kan sawi chhuahna chhan chu ka testimony ka sawi duh vang a nia. Ka naupang lai atang hian naupang sual ka ni ngai lo a, hei helaiah naupang te kan awm ta, naupang te te kan nih ang lai khan kei pawh ka fel thin a, church ah ka kal thin a, naupang department ah nasa takin ka inhmang thin a, zai rawh an ti chuan ka zai mai, ka thiam chuang lo, an nui vek zel ka naupang lai ka zai chuan maw, a chhan chu hla thu ka thiam bawk si lo, track ka zai mil thiam miah lo, music ka zai mil thiam miah lo, Ka zaiah chuan music tum lo se dik zawk. Music an tum chuan kan intibuai tawn maw? Tunge thiam lo zawk pawh hriat tawh lo. Ka tih ang khan a ni a, chuvang chuan music tum chi ka ni lo a, ka rawn zai chho ve mahse thu awihna hi lo tha khawp mai. Vawinia hetiang hi ka lo thleng ve a ni. Mite pha lo mai la Lalpan hetiang ah hian min lo hung ve a ni. A bul tanah chuan thu ka awih phawt mai a ni. Thu ka awih em em a, naupang than tha takin ka lo thang a. Tah chuan Kohhranah te ka bel a, Kohhran te ka bel a, Kohhranah ka inhmang em em mai a ni. Tah chuan naupang ka chhuahsan hnu thalaiah pawh engmah gap ka dah lo hrim hrim. Gap awm miah loin thalaiah ka inhmang a, thalai hruaitu te ka ni a nih chu. Secretary te ka ni a, Assistant Secretary te ka ni a, chuan eng committee member hrang, committee hrang hrangah ka tel a. Chutiang ka nih lai chuan ka nun a lo buai ta a, ka fel em em si lai chuan fel deuh a ka awm lai khan ka nun a lo tui hal ta a. Ka nun a lo tui hal a, thusa sawitu in khawmpui ka neihna thupui chu ringtu nun tih nia. Ringtu nun thupui a sawina chuan chu chuan tui halna min pe ta, a rawn sawi chu maw a rawn ding chhuak chiah zir tawp zan atangin Friday zan atangin kan tan a, a rawn ding chhuak chiah chu hei kan thupui hi ringtu nun a nia. Pathian thuin Bible-in ringtu nunna tih hi kan nei chi em? Nunna tih hi kan nei em? Min rawn ti ni chu. Bible-in nuna tih chu ka nei em le? Question hlirin, zawhna hlirin ka khat. Bible-in nuna tih chu ka nei em le? Kohhranah theihtawpin ka inhmang. Thalaiah theihtawpin ka inhmang. Mahse Bible-in nunna tih tak tak hi ka nei em le? Zawhna in ka inzawt a. Tah chuan ka rilru ang ka ngaihtuahna a kal nasa em em a. Tah chuan kan inkhawm kan phang dawnah khan in Finance Secretary in ka thlan tur a neiin ka hria tia hla rawn thlang chu Upa Ma Dinmawia hla rawn thlang a in hre kher lo ang nang ni chuan chu lah chu hei hi ni Kalvari tlang ka hahdamna tho leh Krista ka inngahna tih hla rawn thlang a ni. Tah chuan zawhna bawkin keimah a rawn lut. Kalvari tlang hian min ti hahdam em? Kalvari tlang hi ka hahdam pui em? Tho leh Krista hi inhmah nan ka hmang em tih hi zawhna keimah a lo lut a, tah chuan ni lo tlat hian ka inhria a nih chu maw? Ka tih that chang chuan vanram ka kai ka ring a, Ka lo ti tha reng thei si lo a hrem hunah tla leh dawnin ka inhre thin ni chu. Ka nun hi nghet thei reng reng lo mai a, ta chuan thih hlauhna ten min rawn man ta ni chu. Thih hlauhna ten ka khat a, ka thih chuan hrem hun tla dawn tlat te kha ka inhre tlat mai ni. Ta chuan ka tawngtai thin a maw, ka mu tur te hi ka thi dawn hian ka hre thin a, kan tawngtai thin a. Thi tur mut a mut chu maw? Thi dawn anga i ngai a han mut chu mut dawn tawngtai chu kan bei rei duh khawp mai. Ka piang thar chiang thei lutuk ka mut dawnah hian maw? Chuan kan tawngtai Pathian hnenah ka inhlan a, ka hmuh tawpna ber tur ka tia, ka nu te hi ka en a maw tian a muhil tawh hi. Kan intei tia ka en vak a, ka hmuh tawpna ber tur ka ti thin ni chu. Mahse vawiin ni thlengin hei ka thi lo a. Ka lo la kal a inzingah pawh ka lo la awm ve a. Engtin nge Psalm pathumna changa khan a tih kha? Tichuan ka mu chu ka lo muhil ta a, ka han harh leh a Lalpa kut chuan min lo chelh reng thin a ni tih. Hallelujah! Lalpa kut chuan min lo chelh reng thin a. Psalm 39 ah chuan ani chuan maw ka kal te, ka mu te, Ka thu te, ka ding te hi min en reng thin nih chu. Chutiang Pathian chu ni vawiin ni kan zui chu. Chu chuan min lo chelh reng a vawiin ni thlengin kaihthawhin ka la awm ve a ni. Tih boral a ka awm lo hi Lalpa zah ngaihna a ni lo ti. Chuvang chuan vawiin ni a lo kal te pawh hi maw nungdang helai hmun a lo thleng te hi chhan nei lovin in lo thleng lo. Chhan nei lovin vawiin ni hian i la nung lo. I nung hian chhan a la nei. I nun hian chhan a la nei tlat. Chhan awm tawh lo sela chuan Lalpa hi i lakah beidawng tawh sela chuan i nung tawh lo vang. Lalpa hian nangmahah duh a la neih ve vangin i la nung a ni. Vawiin chu chu kan han inchah leh duh hram leh chu ka sawi tum ber chu tichuan ka hei nun thlaphang deuh khan ka awm thin a nih chu maw? Ka thlaphang thin a. Mahse Jeremia ziakah chuan engtin nge tih kha in thinlung zawng zawnga min zawn hunah min hmu ang a ti. Lal Isua hian Lal Pathian hian maw? Thutiam a nei thin a, trawk promise te a nei a, tikhan a thutiamah hian a ding nghet thin, a ti hlawhtling thin, a tlan chhe ngai lo, ani chuan a break ve ngai lo a promise, a ding nghet thin tah khan. Tah chuan in thinlung zawng zawng a min zawn hunah min hmu ang a tih vangin kei pawn ka thiam tawkin Lal Isua hi ka zawng. Chumi chuan ka zawng a ni, ka tawngtai thin, ka tawngtai chu maw a hul lutuk nung engmah a awm lo, chhang tur pawh ka hre mang lo. Lalpa! Piantharna tak tak min pe rawh ka ti tawp zel. Tah chuan ka nun a tui hal em em mai nih chu. Tah chuan thla thum a liam a, thla thum a kal a, thla thum hnuah chuan buai taka ka awm lai chuan hei kan kohhran hruaitute hi ka pan dawn thin a maw? Ka va kal dawn thin a, in ka thleng tep tawh tih hian ka zak a ka let leh thin. Kohhranah kan inrawn kan bawl ho vek, committee khatah kan awm. Ka piangthar lo va tih leh kha hrehawm lutuk. Chu chu ka ngam lo thin a ni chu. Ta chuanin Pathian chu mahse a tha lutuk a, camping kan kohhran a rawn buatsaih ta a ni chu Lalpan maw? Camping an rawn buatsaih ta, tah chuan a tirah chuan lut turah ka rilru hi awm ve lo. Ka rilru hian zu in ten lut ang ka ti ni chu. Zu ka in ngai si lo a maw? Hmeichhia mipatna ka tlan ngai si lo a, khatiang te khan lut ang. Kohhranah ka inhmang reng a, kohhranah inhmang ngai lo ten lut ang. Ka rilru in chuti chuan a ti ni chu. Mahse, mi ka va sawm ta ni chu member hla kohhran thleng pha tawh lo te kha ka va sawm a, zu in thin te ka va sawm a, drug addict te ka va sawm a, maw? Khati ang chi ka va sawm lai chuan a sawmtu hi keimah hi ka luh ngai ni tih hi ka rilru hian a lian em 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 mai ni chu. A sawmtu hi ka luh ngai ni tih hi ka rilru a lian em em mai a. Tah chuan tlawm leh zah pawh dawn lovin zah pawh ka sawi thei tawh lo. Ka camping ah chuan ka lut ta, tlar hmasa berah ka thu ziah a. Tah chuan camping a kan luh lai chuan Wednesday ah kan lut a, engmah hi thawk lo ni chu Reverend Ma Enga nia pastor in camping a nei a, engmah hi thawk lo a keimah hian ka ngaihtuahna chu ka hmang lutuk hei ka concentration chu ka pe lutuk a ni chu thusawitu ah khan. Tah chuanin a tlar hmasa berah hian ka thu thin a, tah chuan Friday zing a lo ni ta a, ka keu tawh lo mai ang. Friday zing a lo ni ta a, Friday zing morning devotion kan neihna chuan Bible chang a rawn chhiar chhuak ta. Bible chang a rawn chhiar chhuak chu hei hi a ni, Kolosa bung thum, chang thum leh chang li thu, Colossians chapter 3 verse 3 leh 4 kha lo chhiar ula, kha tah khan a engtin nge ziah? In thi tawh a, in nunna chu Pathianah Krista ah chuan thuh rukin a awm si a, Krista kan ropuina chu a lo inlar hunah keini pawh ama zingah ropuiin kan inlar ve ang a lo ti lawm. Hallelujah! Ka nunna kha maw, ka chatuan nunna ka van kaina tur kha, vanram ticket a kha. Tah hian ka kawl amaw ka ti, ka nunah hian ka hai ka hai thin ni chuti hian ka hai chhuak zo lo. Ka felna ten vanram khi han lei ka tum a, ka lei chhuak zo lo a. Ka thatna te kohhrana ka inhman hram hramna ten vanram ticket han submit ka tum thin a, an lo accept thei lo. Ka in kai tling zo lo ni chu, ka kai van ka kaina chhan tur hi engmah a awm lo a. Mahse Lal Isua chuan nunna hlu tak Eden huana kan hlawh tawh kha, chatuan nunna hlu tak Eden huana kan hlawh tawh kha mihringin Kalvari tlangah Lal Isua'n min chhar sak leh a, Hallelujah! Kalvari tlangah Lal Isua'n min chhar sak leh a, chu kan nunna chu engtin maw? Keimahni hnenah min pe mai a ni hleinem. Engtin nge tih kha? In nunna chu Pathianah, Kristaah thuh rukin a awm a lo ti lawm. Lal Isua chuan an thuh rukin a lo awm a. Lal Isua chuan kan vankai nun, kan chatuan nunna chu min lo thuh ruk sak a nih chu. Tunge Lal Isua chu? Chu mi kawl tha tlat tu chu tunge? A kawl tha tlat tlat tu Lal Isua chu maw? Lei leh vana thuneihna zawng zawng ka hnenah pek a ni ta titu kha a ni. Chu chu tunge? Pathian a ni. Chu chu tunge? Engtin nge chu chuan a tih? Ka kut ata hi tuman min chhuhsak lo vang a ti. Chumi neihtu te chu kan ni. Kan nun hi a van secure tak em? A secure a ni tiraw? A him a ni. Kan nun hi van thlamuang tak em? Amah erawh chu maw kan sawi hram duh chu maw? Chutianga a thlawn a chatuan nunna pek ni min a accept a a pawm tawh chuan Lalpa hnung a zui lo thei lo. Lalpa lamah a kal lo thei lo. Thil tha tihna kawngah a kal lo thei lo. Felna kawngah te min hruai thin lo ti lawm. Engtin nge tirhkoh Paula khan a lo tih kha? A hma chuan kei pawh maw? A hma chuan ka status atan. Mizoram in hria, Kristian ram a ni. Kohhranah thalai inhmang te chu maw, nu leh pa te chuan makpa tan chuan thumbs up a ni maw? Kan hre ve vek. Chuvang chuan kohhranah inhman a ngai maw? Status atan ringawt te inhman theih. Kan keimahni ropui nan chauh. Chutiang chuan kei pawh ka lo ti ve thin. Min min fak kha ka bengah hian ka hre thin. A fel lutuk an ti a, an nu leh pa ten an fate kawm rawh, Zorema saw kawm rawh, a fel lutuk an ti thin. Ka hre thin tah hian. Chu chuan tah hian nuam, nuam min pe maw? Nuam tihna ka lo nei a, chu chuan hetah ka lo indah thin, fel ka lo inti lutuk thin, hetah ka lo indah thin ni chu. Mahse ka rawngbawlna te kha maw ka tih theih ve reng a maw ka ti a, e secretary ka ni a kan buai tak tak chu maw a awm lovila chuan an va han buai dawn te hi ka ti thin. A ni lo, hei ka awm lo, kum tam tak ka awm lo, an buai an buai lo, an buai miah lo, ngati nge? Lalpan kei ai tha zawk a dah leh mai. Min khawngaih avangin khawngaih rawngbâwl hna min lo pe lawm. Khawngaih rawngbâwl hna min lo pe lawm tawh. Vawiin te rawngbâwl duh lo ila, thute i sawi duh lo ila, zai duh lo ila, Lalpa in ti nge awm a, a dang a la ngah ang mai maw? Ti tau chi kan ni lo, Pathian lakah hian a ngah lutuk Pathianin chu chu ni zawk a ni. Chutah chuan engtin nge kha a hma chuan keima status atan, keima ropuina atan hian rawng hi ka lo bawl a ni chu mawle, zahthlak lutuk. Mahse 2014 ah khan Pathian nen intawnna kan lo nei ta a, November thla nia 2014, vawiin ni hi ni engzah nge ka hre lo a, Maw? Vawiin ni vel chiah chiah hi ni hi ka pian thar chang kum sawmna ni ta nih chu. Maw? November ka pian thar kum sawmna chuan Australia Lalpan a thuchah ka pian thar dan min rawn sawi tir ta nih chu. Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Vawiin hi ka pian thar kum sawmna ni. Chu 2014 ah khan tichuan ka hmu ta. Tah chuan enge a hma zawng a tih that loh hlau hrep hmun tlak hlau lutuk Maw miten min fak se duh lutuk khan rawngbâwl ṭhin tu kha vawiin chuan enge lo thleng ta? Tirhkoh Paula'n a lo sawi ang chiah khan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni. Hallelujah! Krista hmangaihna chuan ka thinlung hi hneh lutuk a, min convince hneh lutuk a, ke pen lo thei lo hian min lo siam alawm. Rawngbâwlna te hi ka lo kal tawh alawm. Maw? Chu chu ni lo hlu ta ber mai chu. Tah chuan maw ka pian thar hlim chuan engmah pawh chutiangin a awm chuang lo. Thar sur pawh awm lo, ka mur chum chum lo maw? Ka thlawk thei pawh ni lo. Engtin mah thil tih theihna pawh ka nei chuang lo. Mahse maw engtin nge kha thla thum vel bawk hi ni. Nitin Bible ka chhiar thin. Nitin Pathian hmah ka tawngtai thin. Inkhawmah pawh ka kal zel thin. Pathian ka ko thin a, tah chuan Lalpan maw tun Sunday zing ang inkhawmna hian Pathian hmangaihna in min lo chhun keh ta. Ni hmanzan concert ah khan tawi te ka sawi. Pathian hmangaihna in min lo chhun keh ta. Chut Pathian hmangaihna in a chhun keh nun neih hi in nei lo ang tih hi ka hlau lutuk a. A tam zawk chuan in nei tawh a nu leh pa te chuan. A bik takin thalaite hian in nei lo ang tih ka hlau ni chu maw? A danglam a ni, Pathian hmangaihna in a chhun keh nung chu maw? Chu lamtualah ka lam ve a ka tih khan nu ho pali vel an lam maw? Lamtual kan nei thin te kan lam, circle in kan lam thin a. Tah chuan pali vel an lam thin a. Ka zak lutuk a thalai lam an awm si lo mahse ka lam chak a ni chu. Ka piang thar tawh sia lam kha ka chak a ni chu. Tah chuan huaisenna min pe ta kan nu te ho khan an lam avang khan ka va lam ve ta. Tah chuan he hla hi lo thlang ta a ni. Thumak ka sawi nin theih loh chu Kalvari tlang chanchin a ni. Engtin nge Pathian famal chu misual ka tan a lo thih tih hian mi khawih lutuk maw? Engtin nge Pathian famal ni si chu misual kei ang tan hian an thih mai le ka ngaihtuah thin a mak ka ti lutuk. Mak ka ti lutuk chu chuan ka nun hi dik keh vek a, zak chung chunga ka chhuahna lam tualah chuan ka mittui ka dang zo tawh lo a, tuten nge min en a, tuten nge min nuih tih hi ka hre tawh lo. Mahse kei chuan ka thlir thiam chu Kalvari tlang ka thlir. Chumi hmunah chuan chu lam tualah chuan Kalvari tlanga Lal Isua ka thlir a, Lal Isua tuarna kha ka thlir a, Fapa, Pathian Fapa kei ang tana Kalvari tlanga khai kang kha ka thlir a, Chumi hmun chuan ka mittui a ti tlat tlat a, za ka sawi thei tawh lo, khawvel ka thlir thei tawh lo a, vawini thlengin Pathian hmangaihna hian min luah khat a ni. Chu chu ka nunah hianin a lu ka tih ber pawh a ni ta a ni. Chutianga lo piang thar rawn rawn bawl chho chu ka ni ve a nih chu maw? Hei. A ka in hrethiam em? Hrethiam ang tiraw? Ka sawi pawp pawp mai nia. Tah chuanin rawng kan rawn bawl a, hei Maruati te pawh an ni, kan bawl hma te lo bawl tawh te an ni. Mipui a eng ka zai chhuak ang tih te kei chu ka ring ve lo, tak takin maw zai chu ka tui lutuk tui chu. Mahse hetia mipui hriat a, Eh, Australia te chu sawi loh maw? Ih, helai Melbourne te chu sawi loh, Melbook ah pawh zai turin min sawm ang tih kan ring pha lo nia maw? Ti mai ang. Chulai pawh chuan zai turin min sawm ang tih kan ring a, Melbourne ah te zai turin min lo sawm ta. A mak khi ka ti thin a nih chu. Tah chuan maw ka sawi leh hram duh chu, Pathian hnaih hi tha lutuk a, crusade te hi kan la nei dawn a hei. Lo kal ngei ngei rawh u. Lo kal rawh u satliah pawh ni lo, mi lo hruai rawh u. Hruai lo nei ro. A chhan chu maw vanah khian in tan lawm an awm ang. Vanah khian in tan lawm an dain a awm dawn. Chu chu tuman an laksak dawn miah lo che u. He Australia hian in leh lo nei turin theihtawp in chhuak ring a. Mahse chu chu mihring sak kut a ni. Vawiin in ka la nei lo, Maruati pawn a la nei lo, kan la nei ang engtikah maw chuan Pathianin min la pe ang. Amaherawh chu kan neih chu maw? Kut a sak loh vanah khian in ka nei. Hallelujah! Kut a sak loh vanah khian in ka nei, nakinah chuan chutah chuan ka la lawi dawn. Ka chatuan in tur khi ka la thleng dawn. Chu chu pawimawh hmasain ka hria. Chatuan nun nei turin mi lo hruai rawh. Mi lo hruaitu lo ni ngei ngei rawh crusade kan la nei dawn. Chu chu ka sawm ngawih ngawih duh che a ni. A chhan chu maw? Mi pakhat tan lek pawh hian chhandamna kawng hi pian thar nei a man a to lutuk. Chu kawng hawn saktu i nih chuan a hlu dawn lutuk Lalpa khian a theihnghilh dawn lo. Lalpa khian a theihnghilh sak dawn lo che. Nichinah khan kan chhiar tawh eng nge pawimawh hmasa? A ram leh fel, a ram leh felna chu zawng hmasa rawh u. Chutichuan chung zawng zawng chu pek belh chhan che u tia. Ka sawi ve thin ni chu maw, ka retheih lai pawh ka sawi thin, tunah ka hausa chuang lo. Mahse tun em pawh ka la phak hma hian ka sawi ve thin. Ka sawi lai chuan ka dinhmun chu rethei tak ka ni, sawi tur chi ka ni lo. Mahse ka sawi ka sawi a, Lalpan a takna min hmuh tir a, ka sawi duh a he chang hi thu hrilhna te ka sawi duh vangin Lalpa hei hi sawi ngam turin a takna pawh min hmuh tir rawh ka ti thin. Chu chu Lalpa hnenah Lalpan a takna pawh min hmuhtir ve mek a, min la hmuhtir zel dawn bawk a ni. A ram leh felna kan zawn hmasak chhung chuan Maruati hi kan sawi lawk nge, mahni chauh insawi kha nuam lo a, nakinah amah pawh la rawn sawi tho ang a, ka sawi khalh em ka hre lo a. Lehkha thiam deuh a ni maw Maruati hi? E, khutah Shillong-a lehkha zirlai pawn an college kha Nehu-ah khan a lar a nia, hnam hrang hrang Nagami, Nagamese, Naga te, Khasi te, Mizo te, Manipur, Tripura khi mi North East hrang hrang leh Assam thleng pawn a ni ang chu, an fuan khawmna khan top three a lang a ni chu maw. Chutiang a lehkha thiam chu ni. Mahse rawngbâwl nan a zirna zawng zawng te kha a zir chhuah vek tawh hnuah master nia mah hi a zir chhuah vek tawh hnuah hna te an thawk a mahse ti hian rawngbâwlin a kal ta. Kan sawi duh chu kei pawh Pathian khawngaihna zarah lehkha ka thiam em em lo maw kei chu Maruati te angin. Mahse ka van nei lutuk ka pass tlat zel. Pass hi pawimawh lutuk. Maw top three te chu maw top three chu ka ni ngai lo mahse top three ah thian te ka nei thin. Maw top three chu ka ni ngai lo mahse ka pass tlat zel ni chu. Ka pass ve hram zel a, Commerce ka ni a, Business lampang zir ka ni a, Commerce ka ni a, Bachelor ka zawh hnuah, BCom ka zawh hnuah Computer lampang te ka zir leh a, Computer lampang ka zir chhuak leh a, chu chuan Computer line ah zawk chuan sawrkharah hna ka thawk a ni, Health Department ah hna ka thawk thin a. Health Department ah khan Executive, IT Cell Executive in ka awm thin a ni. Tachuan ka awm lai chuan Pathian kohna ka dawng ta a. Ka bang ta a ni. Tawi zawngin ka sawi ang hun ka lak rei lo nan. Ka bang ta a ni. Min kohna chu maw? Ka banna chhan chu a Billy Graham-a thusawi pakhat hian ka rilru hneh lutuk a. Billy Graham-a chanchin hian ka rilru hneh lutuk a. Ka bang ta a ni. Billy Graham-a chuan engtin nge sawi kha? Mi hi an dam lai hian awt ringawt suh. Lo awt ringawt suh. An nun chhungril thlarau dinhmun engmah i hriatpui lo. Chu ai chuan maw pawimawh ber chu thlan thleng a, thlana vui liamtu, thlah liamtu ropui tak tak neih ai chuan thlan piah lama hmuaktu ropui nei a hlu zawk a lo ti ni chu. Hallelujah! Thlan piah lam hi lo pawimawh lutuk a, chuvang chuan a ram leh felna zawng hmasa turin Lalpan kei chu min ko a, min koh dan a inang lo a ni aw. Kei chu full time turin Pathianin min kohna ka chhang a, full time in ka kal ta ni chu. Tah chuan a ram leh felna ka zawng hmasa a, ka hna zawng zawng ka kalsan a, Chhungkaw enkawl ngai ka ni, hmeithai fa ka ni, maw pa bula sei lian lo ka ni, ka farnu tenawm, maw nupui fanau ka nei, ka nu ka chawm a ngai, ka en thin a, ka ban dawn chuan ka huphurh. Mahse ka en thin a maw hei leh chen min hruaitu Lalpa lam ka en chuan ka hma bak hi engvai nge min hruai lovang. Chu chuan thlamuanna min pe tin chan dawn mah ila, he khawvelah hian chan dawn mah ila a rei lo emai he khawvel hi chu. A rei lo emai, nakinah ka la thi dawn alawm. Nakinah chuan kan la thi dawn alawm. Chu chu pawimawhin ka hria. Maw? Chumi atana inbuatsaih chu pawimawhin ka hria. Hei vawiin lo kal khawm te hi thil tum te hi kan nei thin. Naupang te hi zawt ila hei i Mizo tawng an thiam vak dawn lo an ni phei chu Laihawlin ka zawt thiam bawk si lo a, i ka zawt lo mai anga. Han inzawt te naupang te eng nge nih tum? Nih tum kan nei thin. Kan lo piang a, nih tum kan nei ve tlat. Kan hriat tha hriatna school te kan kal a, kei pawh ka naupan lai chuan maw doctor nih ka tum thin. Mahse commerce ka la daih. Ka ni lo vang. Doctor nih tum thin ka ni. Mahse ka ten chhe deuh niang. Pathian in rem a ti lo nia. Doctor ka ni lo a, ka vawikhat Film ka chang ve tawh maw? Ka film channa chuan doctor lemah chuan ka chang a, aw ka teuh khawp mai chu chu ni, chutah chuan doctor lemah ka chang a, ni loah chuan doctor chu ka ni ngai tawh dawn lo, ka tum leh thin pakhat chu pastor ni ka tum thin, pastor pawh ka ni dawn lo ni hi hei, maw pastor te ka zui ka zui mai, pastor zuitu ah Lalpan min siam leh a, ka ngaisang a pastor te ka ngai hlu a, chuvang chuan pastor ni te ka chak em em thin a ni, amaherawhchu vawiin ni chuan tizawnga rawngbâwl turin Pathianin min lo ko ta a. Enge ni in tum ve a zirlai te hi kan awm a, then chu sawrkhar ah thawh company lian a thawh te aniang, chu chumi tan chuan maw Mizoram pawh kan hun leh kan sum tam tak hi kan invest a nih chu maw, chu chu a sure sure lo, thil chiang engmah awm lo, a chiang lo atan kan sum kan thawtha kan hun engkim kan invest kan ti teuh a ngai bawk sia. Mahse chu chu kan ti ang. Mahse thil chiang pakhat a awm chu chu eng nge? Kan la thi dawn. Kan thi dawn chu chu thil chiang a ni. Chumi atana lo in prepare chu mi fing zia a ni. Chumi atana lo in buatsaih chu mi fing zia a ni. Chuvang chuan thil chiang lo atan pawh in buatsaih na chang kan hriat chuan thil chiang lo thleng ngei ngei tur atan phei chuan kan in buatsaih ngei ngei tur a ni. Mi fing kan nih chuan engtin nge tih kha ni chin a kan chhiarah khan mi hausa pakhat a awm a. Buh tam tak a lo thar chhuak a, sum tam tak a lo nei ta a, khawvel tehna atang chuan mifing tak a ni ang, sum tam tak nei, buh tam tak nei chu a context ah va chhut ila, a hun lai ngaihtuah ila, tah chuan mithiam tak a ni ang, mipa ropui tak a ni ang maw? Tunlai chhanah chuanin maw Elon Musk te ang deuh pawh ni maithei, a sum dana leng lo a nia, an bank account a full pui lutuk, sum dana kha ti lian dawn a nia, a buh zel te kha ti lian dawn a nia, chu chuan engtin nge tih kha kum tam tak atan i lo thawh hah ta, ka thlarau kum tam tak atan i lo thawk hah a, buh tam tak eitu tam tak i lo chek awn, tunah chuan chawl la chem rawh ti a thlarau a thlarau hnenah engtin nge Pathian khan lo ti kha mi a ti. Khawvel tehna atanga sum tam tak hai lut mah se, thil ropui tak nei mah se, a dam chhung piah lam daih hausakna nei tawh mah se, mifing tak anga ngaih ni mah se, Pathian thu chuan mi a a ti. Mi a a ti tlat. Chu mi a chu nga ti nge mi a ni? Engvai nge Pathian thu chuan mi a a ti? A chhan chu maw sum deh chhuah hat mi a nihna mi ni lo. Sum chu kan deh chhuak teuh ang, tha. Thawhlawm pawh kan thawh ang, a tha. Kan thawk teuh teuh ang. Buh leh bal thak chhuah pawh tha kan ti ang. Amaherawhchu a first ah Lal Isua kan dah ngai ni. A hmasa ber ah Pathian kan dah ngai. A ram leh felna kan zawn hmasa ka ngai. Chuti chuan thil dang zawng zawng chu ka pek belh chang cheu ti vangin Lalpa hi kan dah hmasa ber ang. Chuan kan hnathawh pawh Lalpan hman a sawm ang. Tin maw, kan tum anga khawvel hi kal reng dawn lo. Kan tum angin khawvel hi kal reng thin lo. Mitin hian harsatna mang anna lungngaihna kan tawk vek. Maw, kan tawk vek. Chumi hunah chuan Lalpa neitute chu an danglam thin. Maw, Petera kha lipuia tui chunga kal ka sawi zo tep. Petera kha tui chunga ke a kal khan, tui chunga ke a kal khan tawh tui thiam tak a ni aw Petera kha, a chhan chu sangha man tu nia, tui finriat a sangha man tu nia, tui thiam tak a ni. Kha tui phone ah khan ke in a kal a dil a, ke in a kal a ni kha. Tah chuan a lo khawvel lam a lo thlir a, a lo pil dawn ta mai a, vawi tam takin ngaihthlak tawh a ring sermon a. Mahse kha ka sawi tum a ni lo. Khawvel a thlir a, a lo pil dawn ta mai a tih kha ka sawi tum a ni lo a. Mak ka ti zawk chu maw? Petera kha tui thiam tak tur a nia, Lal Isua khan tui phone kha hau bang leh mai se a inhleuh kai thei ka ring. A hleuh kai ngei ngei ang, kei pawh tui ka cheng thiam a maw? Tui finriat ah pawh ka cheng ve tawh a. Aw, eh, tui finriat ah chuan eh hei min um pha lo ve viau ang, eh, ka insawi thei lawk a ni chu. Tui cheng a thiam a, lawngah khan a inhleuh kai ngei ngei ang. Mahse tui phone kha ti bang miah lo Lal Isua khan a pil dawn, Ka Lalpa, Lalpa ka pil dawn min chhan rawh a ti a, tiraw? A kai chhuak a maw? Tui phone pawh bang loin lawngah a let pui. Awmzia chu tui a kal pui leh a nih chu lawngah a let pui a ni. Chutah tak chuan enge min zirtir? Harsatna kan nunah lo thleng a nih pawn maw? Tui phone te hi a bang lo a nih pawn tui phone chungah hian Lal Isua'n min kalpui ang. Hallelujah! Tui phone chungah Lal Isua nen kan kal dun ang. Tichuan chawlhna hmun min thlen ang. Nakinah chuan maw vawinia Lalpa tana kan tih ve theih tawp kan lo chhuah ve te hi nakinah chuan van kan thlen hunah chuan lawmman kan tan daih awm ang. Nakinah van khi Kan crusade na te ka la sawi kai dawn a, ka sawi thui lo ang. Ka sawi chak lutuk, van chungchang te ka ngai emaw kei chu van ngai a lungleng thin ka nia. Vanah khian a ropui dawn mange tiraw kan thlen hun chuan vawinia te hian maw kan channa te hi khi lamah khian a lo inchhek khawl zel ang a. Nakinah chuan vanah khian Lalpa kan la tawk ang. Nang leh kei hi inhmuh leh kan tum dawn nia. Nang leh kei hi kan la inhmuh theuh ang. Crusade te kan la nei dawn a kan hma lamah. Chuvang chuan mi tam tak lo kal turin ka sawm duh cheu ni. A tawp ber a ka sawi duh chu, Lal Isua buaipui hmasa ber ah nei ila, Lal Isua buaipui ber neitute hi Lal Isua'n a buaipui let lo ngai lo a, Lal Isua'n a buaipui let thin a, an dam chhung ni a chhiarpui a, tah chuan harsatna eng pawh an nuna thlen hunah pawh tar thleng pawhin Lal Isua an hnenah a awm tlat avangin keipawn ka mit ngeiin ka lo hmu tawh thin. Thihna kutlang an din hunah pawh Thi tura an taksa an vui liam dawn a, an thlarauin an taksa a thlah dawn hunah pawh, an thih dawn hunah pawh thlamuangin an lo chawl thin alawm. Ringlo mite thi chu rapthlak lutuk. An dang hun chhunga sum ringawt buaipuina thi chu rapthlak lutuk. Mahse Lal Isua buaipuite thi te hi an lo hmuhnawm thin, an lo ngaihnawm thin. Kan thih niah miten eng eng sawi thin, Lalpa tana kan thil tih ve te hi sawi nuam an lo ti thin. Maw kan lam te, Pathian fak nuam kan ti te sawi nuam an lo ti thin. Chuvang chuan kan dam chhung ni hian i lo ti ang u. Kan dam lai ni hian kan thlan lung hi kan phun a ni. Kan thlan lung kan chanchin hi ziah fel in a awm a. Chuvang chuan kan dam lai ni hian Lal Isua buaipuitu lo ni ula ka duh tak zet zet a. Thalai te pawh ka fuih ve duh chu ka fuih ve duh han ti mai la. Ka keimah a ka commitment ka ti dawn nge ka thutlukna lian em em mai chu Mizoram pawh ka sawi thin chu kei nakinah ka lo upa ve ang. Kum 60, 70, 80, 90 te pawh ka la ni ve mahna. Chumi hunah chuan Pathian thu ka la sawi duh ka ring. Thalai zingah pawh thu ka la sawi ve ka ring. Chumi huna sawi ka duh chu ka thatlai hun zawng zawng hi Lal Isua tan ka hmang ral vek a, ka van inchhir lo em tih hi ka duh ni ka upat hunah. Chutiang ti tur chuan vawiin ni hian ke ka pen a ni. Lalpana thu kan sawi te kan zat a, man min sawmsak rawh se. Le. Aw. Ka zai lo tawp. Aw.